Shring lang tlang ziak tu Jesse pachuaw bung ni na ngopui sang kara chuan ngopui chung thim khung mai le thom chi sang sangin a hual vel kara chuan suak ching te nu fa chu kalna lam tur bik po hre chuang lovin an hmazona chuan an kal mop ringota ni ni chung zet chu an om ngopui chhuwa san tumin an bei to a nima sela chu ngopui chu chhuwa san hnekin ngo chung ril lama chuan an vak lu ta deuh zoka a topa phei chuan suak chingi beidong le chau bok si chu a thu hnoka chu ngopui chu engtika ma an chhuwa san thei don lo ni anga in amit tui chu aron far thata zunga o enga nge mo kapasal ki nga khan kalo om ve mai lo ni le a beidong lutuk chuan a orol top in a pasal chu a han awa ral do ton enga nge hetia ram hoya thi turamin kalsan mai ni a han tia ifa patal po hi ingai tu alom ni hengo pui chunga hian kan nu fain kan thi don tak hi ifa patal hi chu ram chan chuak ta che tia beidong takin ain dom kun tloka chutia beidong taka ain dom kun mek lai chuan thom han rede urak khia ria suak sing chu aphude uzoka rang takin a han hoi chuak ngala athil mu chuan ati phuna sa chiang ngei mai aumna tanga hlam hi potling manglawa chuan keipui hrolem mai alu ringot po arbom tialoi tur hi aloding reng to a suak ching te nu fa chu aron thlir vunga chuta muang changin an omna lampan chuan aron pen phei ta thowa lungtian kholal in lama ve thung chuan zo sang kholal lal janhuna chu kolbun chungin alo thungui velup thunga lal ani awang ero chuan thatak le za taka en kolania zu le sa po diang nar takin an penge a amba ero chu sailo ni le thakara leng intive meusi chutia poi ho sala han tang tam mai ero tlom thakatin athin po ur reu mai renga lungtian kholal hau kipla chuan a in tlan chuana tur sum ngai tua turin alo nor ve renga janhu ne ro chuan beidong tak chung hian ipasal thaten karo hlu nei zong min lak sak zo to ania engtin nge kein tlan chhuwa thei to ang ni idu le min that mai ro ati hnual raya hau kip chuan chuti ani le heta hian thi thlangin ni om don zuk nia han ngai tu ave ma te i upatosi inu pui fanau te po ingai tu alom ni in ramlama kirle de po ichak lo mo lalinia nangma intlan na tur khop chu ingai tu thei nge yang tlz chung hian han tia janhuna la chuan a ma poilal pa chu tur zetamel khui chung hian hetia kolbun chung hian enge ti theyamin rin le ti pain a kolbun lai chu a han tilang vela ama bok chuan tlan na sumte chu be seidu hausu tu mai in miron tlan don lo ti hi tlang takin ka han hria mai teng che lalkania ikuta kum khua turla kani heklo tin hei hi shero keima mi mal zalen na tur hi ka eng to shan lo ka khua le tui salatana in manzong zong te zalen na tur hi ka ngai tu azok chu ani a han ti changbal maya sailo lal ni om reng mel hi apua poi holaka chuan ataksa chutlom ma se athin lung le ril ruero atlom ve chuang hlek si lova hau kip chuan nui so tak chung hian chuti chu thi poi hlau lo tina ni mo in ram lama kirle de poi chak lo mo lal in awang chawa inun na hi la zu ave sham kani asin nang tha che hi katan thil har sa ni hleinem a han ti vei khura januna la chuan zam lo zet hian chutia thil har sa ni lo le tu na hian engwangin nge min tha mai lo ni kalaka hian eng ma be sei tur nei chuang hleinem ke chu lo thita poni la min thla tu te kalna pil ra la chuan fai sargin ka chol ha dam der to mai do na ni atia hau kip ta na ngai om tur zet hian anui sun zuya
poi lalpa chuan thin rim tak chung hian chu te mai chuan ka that lawang che hreom takin rei tak chung chui damanga thi chak ngoi khopin ka siam don chi ani atia thudang po soipui le du to lovin akal san tadeya poi ho chuan an Salman te chu an tir thain an ti du da hle maya ei tur tha po pe phal lawin ran ang lekin an ena chuti chung chuan an tho pe lo hna zong an tho tira in le ramlam chenin an chhori me mani chutiang taka an chhor na sata wang le chokham kho pe lo an ni boxi awangin an taksa atla chechak em maya tlangwal sa thatak tak te po kha an cher chejawa nula phei chu zanlam thlengin an puten an be se thina wang le mutmu po to thaman lo an ni awangin an mel mailan dan po adang lam chak lea shrom ti lu da wanga ma ni lo in ti hlum ta mai po anom hial reng ani ati ra chuan poi ho hian Salman te chu an chung ten an ron tlan le mai an be se ru deuh kha ni a ma se thom reng an nei ta lo mai a aman tu te be dong chuan Salman te chu kol ho hne na hral mai an ril ruk ta ani he thu hi zanhuna na lo hriat chuan a ril ru a buai kher mai a khwale tui te chuan lalangin an la en renga an la za hle ti po hai lo tin alaka hian be se na sang tak an la nei ni na hria ma se ama ngei point kol abun ve tho si a khwale tui te ta na engma ti sak thei anei lo chuan aril ru ati hrom pha hle ani hetia poi hawin an mi man te hral an tum ta ka chuan du than tur dang nei in ain hretalowa haukip hna chuan heti hian ati tangot mai ani in Salman te kol ho hna hral in tum ani oma heng mi te hi ka khwale tui te an ne mai lova ka fa te an ni asin an chung te zong in tha sak to a an ro hlu nei chun thlengin in chu sak zo to ani lom ni chuti chung chuan an ma ni tlan tur sum tam tak in la be sei chewamo tu in nge ron tlananga khoya sum le pa in nge an ron tlan chu in be sei reng le in en kol pe to lawani le chu azalen zok mai ro a han tia haukip chuan imi te an nia ifa te an ni tak me chuan atlan na tur sum chunang man engai tu sak mai ani yang chu engwangin nge athlonin kan han chu azalen ngotang ni alo ti ve thunga zanhu na chuan an zalen na hlo chuak tur khopin na an tho sak ma sa hle cheu ani lom ni nang ni la in ran vul tluk lekin in ena ei tur tha po in pe phal hek lo nang ma ni ang boka nun na nei na hre ve theile hrom ti ve thei an ni asin kan Salman te chunga hetiang takin kan nun arong ve ngai lova nang ni angin kan ti du da ve ngai thlei ne ma tia haukip chuan chuti taka i leinat ani si chuan an ma ni tlan tur sum chu ngai tu sakla ti nia ani lo zongin kol ho hne na kan hral amayang alo ti chum muka zanhuna chu a han ngoi wanga chuta muang char chor hian aron tong chuak le ta a haukip hne na chuan ani le kambi te tlan chhuana tur sum chu han phut ta che a han ti chuak ta phong maya poilal pa chuan chu thu a hriat chuan mak ati in a oilo lek hial zok ani helal putar hi a zo ta nge adu thu sam ma sei chuak mai zong ni yang le ama ngei po en tlan chhuat thei lo lain engtin nge mo ami le sa te chu atlan chhuat thei te lulang ni ati ril ru hial nge a angai tu chiam po le anui te po azalek lek zok hiala zanghuna hna chuan chu imi le sa te chu tlan chhuat thei in ring ti na em ni silai fung ni khat lek zong ani don ho lawania alo bera po chile da thanem tok tak mai le sial ringot po enga mozat anga yanga silai po fung som tal chu inei anga yang chung zong chu itlin zo ngu tangemo nui so tak chung hian a han ti khuma zanhu ne ro chuan opangai tak chung hian chung te chu thil har sa ani hleinem ame ro chu iphu tang thil te hi lo ti hlotin sakta cheila i thutiama idin het ve angem kami le sa te chu i chhuwa phal tak mewang mo tin a zot let ve thunga
hau kip chu ngun zo kin hanin ngai tua helal putar hian thu tak a soi ani mela lal ani boka chile dar te chu alo nei reng po ani mai thesin ti in a han ngai tua rupa an Salman te la chu an cher cheto in kol ho po in an lei du kharangem ti a hriat si lo helal putar hian a in soi ang tak taka a khuale tuite hi atlan chuak thei ani chuan an ho sak pui jok ngei donin a ring ani ato pa zong zanhun an hena chuan I thu soi chu thu dik ani chuan imi le sa te chu kan chua zalen emang amai ro chu I thu tia mi ti hlotling lo emo min bum I tumani vai chuan tu ma kan zu lo wang cheu ti in avau khan zui ngala zanhun a chuan imi le sa te hena chuan an mi man te ti du da to lo tur le thatak en kol turin I hril thayang em man tia hau ki pachu a han ngoi vunga chuta nui suk chung hian a tha lo mi soyang chuan kalo hril don nia tia akal son zui ta ngala zanhuna chu a han thodeu hoka tuna chuan aril ru shom na te po akiang deuh huai na hria anu pui le fa pa chanchin hria ta chak ema eng tin tak om zuyang mo ti in angai tu aruwang wanga sai bual khuwa kha dam takin an thleng theyang em beidong ril ru tak chung chuan van lam hoin a han dak chowa ama hria tham le ka zoi hian o khuwa le wang te u kanu pui le ka fa pa kha in kuta om an ni e lo hual hi mula lo en kol hra mang cheu ti na phun sepa suak ching chuan a fa pa chu nget tak kwa chungin a ma loka kei pui ding chu ngam lowin amel troka ma se mak tak main chu kei pui chuan engtin ma ti lowin an bul loka chuan awi thut ta vunga amit chu a ching le suar thina engemo thom ri hleka ero chuan rang takaron meng chuakin lo omem ti ni om takin a hoi kwal le vual thina suak ching te nu fan hena chuan thamuang takin omro nang ma ni veng him tu tur cheu kani hi hengo pui chunga hi chuan engma lo ka nei love ti ni om takin aron mel zo thina suak ching point ke pui om dan chu mak ati ta dewa an ma ni ti na tum om alan tak lo hnuwa phei chuan a hlo na te po akiang sota upa te ti tia lo hriat ve to thin sakain saltang a hruai chua thu te ram hnuaya kong bo te po alo trampui fo to ani ti thu te chu a han ngai tua chuaka he sakai po hi min trampui tu tur han ni te hlo sila o ati ril rawa kei pui chuan ti nat atum lo ani ti a hriat chian hu chuan a fa pa chu dai hlim hnuaya chu na thut puya nu te pek pain amai mi ching dira a daksa lo chaw to bok nen a hriat lo karin alo mu thluman reng maya a fa pa la chuan adu khop nu te tui hnek tur anei lo ti hriat tak main aron trap chuak le rai thina suak ching ero amu thunget lakloa a fa pa trap ri po chuan ati har zo chuang der lo mai no sen trap thoma kei pui chu aron in thing har thuaya suak ching mu thu chu a han nul thuaka ala har thei chuan lo wangin alei thap hrup mai chuan a hmoi chu ali sak ta hlupa chuta meu chuan suak ching po aron meng chuak ve tange a abul loka kei pui lo ding run mai a han hu meu chuan a thidang lo chau zong ani e a khur zoya kei pui chuan ei don ta emo ati man hia lani ma se thilom zia hria chen hnu ero a hlona te po an kiang hal duaka ril tram wanga a fa pa trap mek chu a han oi le ria a fa pa chu a ril tram ani ti le kham khop nu te tui pek tur anei lo ti po chu a hai ho lo mai ama ngei poin kham khop ei tur a mu zo bik si lo a ril tramin apum ruak la chu a ri ruk renga ei tur engamotal angai tu anga yani chuti lo zong hengo pui hi damin an chua san thei kher lawang ril tram om reng chu thil har satakani ator thu hla chuan tur thei te meu mai ma se fa pa chuan tur ve thei don em ni chu ba ka ei tur nei lo chuan re dam bik don ho lo ti po en hrachiang ve hle sia khua po athim tran le roi to a
sava te point ri na tur zong in thingzar an ron bel le ta sap mai ampi amwala sakhi pachal hugdum dum te sajuk euri thet thom te le ram ar pachal khuang rial al thom te chuan an omna lai chu aron fan vela suak ching chuan kho har thla ka tin engemaw ti zong tak phei chuan alung te po aleng ruma zan lo thleng tur chu a hu phur ru kher mai ma se kei pui na om pui ani ti a han hre chuak le a hu phur na te po chu an kiang hal duaka kei pui chu a thamuan pui ril ru ta hle zoka ma se a pasal om ve ta lo ero chuan a kho har na ati zual le thung mai a pasal tel lo chuan hengo pui sang ka ra hian an nu fa in an dam kho chuak zo kherang em ti an lo soi thin pangen dil huai chanchin te chu a han ngai to chuaka pasal tha te meu po an dam kho chua zo lo chuan ani mei chia le ngal chu engtin nge adam kho chua thei bi kang le nilen tlang kholama ve thunge ro chuan boruak arit ru hle mai a chan ber po mualkil upa rodol de chung an pem wang ani pakhata he thil hian khotlang a thongin ti po atam pha hle reng ani lal ruma thin urla chuan rodol de chung zui tur chuan sang chewa hoin tlangwal som ni rual zet mai hi atir chuak ve ngala sang chewa tan chuan rodol de chung zui chu a phuram lo kher mai rodol te la khan ring tokin an pem tur thule an pan lam tur thlangin an shillok thlapania ma se an lalpa thunia du lo wang chawin a chuak ta sha mani rodol te hnu bi zui po atum chuang lowa chuti a hnein an kal lo na lam tur nia rin lal ruma unau pa lal sahula kholam panin a hote chu a hruai peng ta dei mai ani hetia ti na chan ber po rodol te chung hi an hruai kir le ani ngat zongin an lalpa hian a that du ngei na ringa chutiang thil chu thlentir atum ho lawani a hmel ma pa berin a pem san ta boka tuna zet chuan chuauzi ka chu a eng thol ta hal ngei mai a kong dal tu berom tak lawa chuan an lalpa po adu dan danin a thunun thei to ang chu an lalpa ber a thunun thei to ani chuan midang zong chu a thun hoya kun sa an ne maya adu dan danin ro arel to mai donani he thil hi tun ma tang dei to khan lo suang tu ru fo thina a kong dal tu a piang chu thiam takin ada kiang zela engtika emo chuan an lalpa ngei po hi ala da thave mai donani engtin nge chutiang ngai dan a thak tak chu anei theini le mi then khat chuan an mi hring puide chunga ro rel tu nia thu nei tu ni hi an chak fo thina midang te aya ro pui jok le thil ti thei jok ni te hi an suang tu fo thina chutiang mi an ni theinan chuan poisak le ti hre engma an nei ngai lo chapo na in an ril ru a hruai suala ma ni in ngai hlut na chuan an mit ati del sak thin an tana thatur le an hlok na tur ani don phot chuan midang in lo tuar po ni se poiti na reng an nei ngai lo chutiang mi hring chuan khongai na an tla cham zo to a mi hring ril ru pa nga yang hi an pu phato lo thin ani an du zong du pui lo tu te an ril ruang pu ve lo mi te chu an thi sen zom pui te ngei po ni se an tan chuan mi hnok sak mai an ni thina tu ma hi an ring zo lova an ma ni ngei po an in ring zo chuang hek lo ma ni thudu tak mai le chapo tak an ni awangin tu thu hnuaya ma an kun du ngai lova mi zong hi an thu hnuaya om turin an bei sei thina chuauzi ka chu chutiang mi chu ani mi ver ther tak le mi kuta rul ko zen thiam tak mai ania mi pam ham le duam tak ani bok zo sang khorun tura an lalpa min tu ber le poi ho an som tu ber po ama chuauzi ka hi ani aruk tak chuan heng poi pasal tha te hi thurwal puya la man tangka ya tum ru hlea an ni ang mi chapo le thu nei cha ka tui hal to lak lo te hi chuan duam chin to kan nei lova an duang thil an mu ma chu an lung oi thei tak ngai hek lo chuauzi ka poin voi khat pian ve mana lal han ni ve reng chu a thil chak le du thu sam berania
chu awanga pachuaw saphun po ani renga a thil tum le do thu sam ti puitling turin a bei ru fata thiam takmain an lalpa ril ru a hmina vervek takin zo sang khuwa kha an varun ta ani chuauzi ka lo bei sei ru kang nge in lal ru ma chuan khonbol upamina asiam tange nge a chuauzi ka chu a hlim ru vur hle maya tuna chuan adu thu sam te po aron thleng dik chho tan ta ni na hria engtika emu chuan lal ro puile thil ti thei tak lani tura ein nga ya chuti huna chuan an lalpa ngei po hi a thu hnuaya akun to mai donani poi ho chuan an salman te tlan chuanan chuan thri le dar baka silai fungsom thum don lai mai an phut mo maya zanhu na chuan beidon mel tak chung hian thri le dar te hi chu input ang kapet hayang cheu am ero chu silai fungsom thum ero katlin theilowang kan ram lama chuan silai hi a hluem ema kan ro nei hlut ber pol ani nge asin mina zongin an nei phak lo thil ania khokhata po silai fungsom nei phak lo hi an tam te ania engtin nge silai fungsom thum mem te chu katlin thayang ni fungsom chu ti ula ati dan dam po ma na le ati chura hau kip chuan kan phudang chu iti hlotling theidon lo ani chuan kan in rem theilowang imi te tlan chuanan chuan kan chiar tlom viau zo kalom le alo ti ve thunga zanhu na chuan silai aya thri le dar in du za sayula ka pe zo kang cheu silai ro chu ti ngai na ka hrebik love atitlat amaya poi ho hi silai fung khat po pek tel atum reng lo nakina an ma ni beinan bok an la ron hang le lowang ti a hriat chi lova hau kip chu lungoi lo tak hian atum hal muka zanhu na hena chuan chutia silai bermin pek tel theidon chi lo chuan kan in rem thei lo ni mai ro se ati ta hmut maya zanhu na po chuan ni e kan in rem thei ngang lo ani hi alo ti ve maka hau kip chu aril ru aboi ru ta hle maya silai chu an nei nual to thova chu ai chuan thri le dar chu hluzok in a hria silai aya thri le dar chu pom mai tur em ni o tin angai tu aril ru neva ma se ama ngot chuan thutluk na siam thei ani silo midang te po an ril ru a min vek angai do na ni zanhu na hena chuan engpo ni se keima ngot chuan thutluk na ka siam thei don lova midang te ngai dam po kalak ve phut angai do na ni zanina kami le sa te po kalo muanga naktuk zinga kan thutluk na te chu ka hril don chenia ati tange nge a chumi zan chuan hau kip chuan a pasal tha te chu ko khoma lusei lalpa ne na in biak dan zong te po chu kim chang takin a hril ve ngal veka a than chu an lungoi lo hle a kan phut ang min pe theidon lo ani chuan kan salman te chu kol ho hne na kan hral amai ang chu an ti deuh hloma san pia le ro chuan lusei ho hian silai hi an ro hle maya khokhata po mi om thei te deuh chawin an nei phak ania an tan chuan a hlu hle don ti po kan hrethiam mai ome kan run tum la khan silai fungsom don kan man sak to bok sia an tam po alu hai thak viau don ani chu ai chuan thri le dar min pek belan tiam hi pom mai la kan tan po a thazo kang mole salte chu adang kan laman le zel don alom kan lalpa du dan hi pom sak mai te ang u ati ve thunga midang chu an ril ru a min lo hle mai an han soi hawa a in hial le nak thina a to pa ero zong san piala soyang chuan an rem ti thei ta ram ani atuk zinga chuan hau kip le zanhu na le chu sal chung chang thu a bok chuan anin bele a hau kip chuan tuna chuan imingen na angin silai aya thri le dar chu ka pom sak chia thil dang chu engma ka pom sak thei to lawang che engtin nge thri le dar te chu inei theianga engtika nge min pek theiang kami te hian rei tak an hak thei don lo che ti hriala tun fawang tharal ma nge hian imi te chu itlan chuak tur ani ang atia zanhu na chuan
acha lom in Salman te zinga khan ka upa pakhat kap hranga a oma ani chu ka hena ron hruaiula thilom zia ka lo hrilange atia hau kip chuan dot min hrilvei chuan nuami salo te ang chu lalma ni la kadim don hleklo chenia tin zahnu na chu a han vo masate te a chuta zo sang khomi le sa an man te zinga mi kap hranga anti chu zong turin mi atir zui tanga la reipo thang lovin poi pasal thapakhat chu kap hranga nen nge mai chuan an ron in zui lut ta a zahnu na chuan kap hranga chu hlimom takalo nui var pa in lian che va pa nung dama ka han hule che hi ka valom tak em lo tia kap hrangan an lalpa mela han hule thut chu a ham hai hle maya soi mai tur po shelovin a han ngoi wanga alung a chelek lek zok hial mai chuta har sa ti tak chung hian zathang lu rapa nang ma nge chu ini siamo kan hun ton hi amakin avadang lam ngai tak em ngoi te zathang lu rapa hete email ka han hule ta ka chuan kalung a chedon tlat mai ka ti o lian ku nga pa le chong thani pa te tak kho anni zongin jingwan zol lama min kalsan ta sia ti in soi chhun zom theilovin alung chia chuan amit chu a khap fuka lal zanu na chuan lian che va pa patling til trial pui to si thil kal to awang mai in mitui kan ti tla tur em niang hun liam to hnu chu kokir le thai an ni to love kan thian te po a awahan au kir le rual an ni heklo mei chi ang maya om tur ani ngai love ti te kabula hian ron thula thupui hlapui I han vai dun te ang a han tia kap hrang po chuan in thiam lo tak chung hian ani te take keizong mei chi ang main kein ngai tu alung puam chop le china tina lo mole lalpa eng thule hlange kan han sep dun don ni ative ta sawa zahnu na chuan thutak mel fe hian lian chewa pa hete mai hi kan din mun chu ani ta sia kan nu pui fanau te mel po kan mole to lawang ti te rew hian ka hlo ni heti rongot chuan eng tika ma min chuan tumin alang lova chuti a hnein atam jok hi min hral an tum ut meile ngalani sia keima ni kanin ngai tu angai ta ani bere tundin huna chuan tu main min ron tlan chuak don lo ti hi ka hre chiang em ani chu wangin keima ni kanin tlan chua amai alo ngai ta ani hi engkim ka ruwa man fel to ka thu soi tur hi ngun takin lo ngai thala ikuta keile midang zong nun na chu ain ngat don ani pangen ngo chunga ka ro phum ru kha ila sharangem khang ro zo zai te kha min thla tu ne hena tanga ka ro chun ani ti poi hriat kha tuna chuan khang ro te kha a man na tur dik taka man alo ngai ta ani hi ti na han chol deu data ka phranga chuan hriat thiam lo mel zet hian an lalpa chu alo en vung ringota zahnu na chuan a thu sei lai chu han chhun zom le in I hriat angin hei poi ho sala kan tang chu ania hrom po in ti hle ani oma hetia sala in omreng hi karem ti lawani ka chipui te laka tang chuan eng ma be sei tur kan nei lova kan hrom zia po hi min ron hriat pui kharin ka ring lo kan chung te la khati kha an nia eng tin nge an khosak zui ti la kan hra si lova keima ni kein ngai tu angai ta ani pangen ngowa ka ro phum ru kha izukla anga keima ni in tlan chuanan kan hmang don ani atia ka phranga chuan an lalpa thu soi chu mak ati hlea pangen ngowa khan ro thanem tak chu athuk ru ti po hriat pui thlapani chung ro zo zai ti chu poi ho hne na hlan atum chu ani mel sia hrethiam lo ti hriat tak mai hian lalpa eng thu me moi soi tak chu le heng kan bitlak tlai lo ho hne na hian I ro thu tak te khai pe ang mo lalpa I beidong tamai amni kan chipui te chuan min thla tham hoin ka ring lo asin tuna te hian
kan phu ba la turin an ron thok chuak mek po ani thei kan tua sam jok don lom ni a han tia zanhu ne ro chuan alu chuat hing nara kap sang hena chuan chutiang thil chu kei poin atira kha chuan kalo be se ru ve reng thina kan chan chin hi an hriat ve le kan chipui de chumin chan chuak tur an ron tho chu amai te po ka be se thin ma se hei tun thleng poin an thom tak ngial po kan hriat lo hi mo chu wang chuan thil lo thleng lo tur ti hriat ngoi nga be se na lo ti san chiam hian om zia anei lo ve keima ni le keima ni kai ngai tu angai ta ni hi chile dar te ai thot zongin nun na hi a hlu zo ke ka soi chu pom mai ro poi ho hian tun thla ba khi chu hun min pek an tum ho lo ania ati chura kap rang tan chuan soi zui tu rawang du tange mai an lalpa thu chu hnial chi ni na hrebuk si lova ato pa zong pangen ngoa ro phum ruk la turin kal chua chu arem ti ve tange nge ani zanhu na chuan hau kip hne na chuan lalinia it husoya iding hedang ti po ka ringe tin ipasal tha te zinga imirin ngam ber tir turin ka du che ani chuti lo zong I ho te hian ro tam tham takan hu huna ril rudang an pu hlau da nge laltam tak poina an nei phak lo khopatam thi le dar ka thuk ro sia a han tia hau ki po chu ai ngai tu vunga he lu sei lalpa thu soi hi dikna chen na om ve tlatani ami te zinga hian mi duam le ama phat san hre mi alo an om nge yang le hetiang konga hi chuan san piela tluka rin ngam tur an omina hrelowa ani zong laltana rin om tlutani sia hau kip chuan san piela chu a ko tir ta thuai nge a reilo te a san piela po chu an lalpa ma chuan aron in lan thuaya hau kip chuan thil om zia engkim a hril fi avek nuin zanhuna ro phum ruk la tur chuan kap sang abaka midang somni rual zet nen lu sei ram lampanin an chuak ta ani